bes bi le jugram ten in hmachhawn jugram chon eng wanga ti nge nia zot bes bi pon eng wanga ti nge kan ni a karadam hi makati lo mi tin a barna one finger ka tum chona be jugram lo in vor kang dorin a chem phong chona lo chubur bes bi pon lo manin a one finger chona kap le ma se fulo bes bi taksa hliam mu chuan a solen wanga thlenga ni ti a thia thlan bik te zinga tel lo chupoi ti thuron soya bes bi chuan khang kan mi le sa thita khapai ti nai nei mi lo mi heng zong zong hi shelok vekani tro alo tia jugram chuan shelok lo ti tai la min ringangem alo ti leta bes bi chuan ringele kanin hrian na rei to hle a kum som lai liam to ni lo mi jugo ti ni lo changa jugram pon bes bi alo tirum al mai bes bi nui sukin ama min ko thin dan angin bes tim min ko jok te tin a barna two finger aron manga jugram pon sor lo banin ain ring hle ka hun ka kho ral mai ni ati sapa bes bi chuan a hun chu thleng tep to ni tro yawa kha mu hil meka amut lai hen nang le yawak te hen power in swap the ni lo me yawak le nang pharsan tu hi ka thap ton chewani aron ti a barna two finger chu manghalin awai ngeka jugram pon lo bumin alo violet thuai mai bes bi le jugram te hen thon thulung chia thlak takan ne ya thlir zuayang quincy te chen na mun ania jugram chon rabit alo ve mek ma se ka fulo rabit lan che tur chu ero henaron kap tlang jok mai alo kap tu chu bes bi ani jugram chu them tlo ti thuron soya jugram pon tunge ni lo zot bes bi chon amhing alo soya jugram pon amhing alo shil thingkung atang chon lo chukin iwa them tlo em ve thei nai nei mi lo mi atia jugram chuan nei poka shelo ngatinge min zui renga alo ti bes bi chuan nangang hi chon eng main man the pon ka ring lo keman kaman sakang che katan chon eng mani lowa ka thiam thil te hi midang entir ka du mai ani atia jugram chon alo en hu khati khan min en reng lo te misual zo kang don lom le lo ti chuan ya i soidik ke chuan nangang in khatiang crossbow pok asiam chok thiam lo mi khongai thlak tak kani alo tia bes bi chuan ni la ve ke chuan skill kanei tha ema ka siam thei mai lom i soi ang ema mi khongai thlak chui ni leinem i du wang reng pon ni lo atia kan kumrol puyanga chuan he tiang crossbow mang theian wang viawang i then te zinga pon meu dona mi atile a in chuang hle jugram chuan anum pon ka shelawe a kala mutam wak lawa ati sam eta jugo tia ko chu du lo thuron soi boka bes bi chuan ngati mo engtin nge chung tian ko che ati na lo zot jugram chon chung te nei to lo thu le apute nen chawan khosak thuar shila ani le pute chon engtin nge ko che a alo ti le jugram chon ban chu hupin enge ta na tangkai na shil che chul na ka shelo mi lo she thiam te rabbit ka tur ka zona ngai ni tin kalsana tuma rabbit chon alo vom chor enge min vom khera alo ti bes bi chuan nero kamamo lo asa e ka du wanga kap kanilo mi genius takani ti midang ten shia sela ka ti mai ni tin akor kil pakhat hiala thla a jugram lama chon pir phein jugo tuna tangton kan hnoya I omang puitling te thu sei chu enga ma ngai su tin thingkunga chon a zuang chowa i hriat turengim ka zirti rang che kan pani hen khuin si te zinga chakber kan ni don ani tin thingkunga chon a sot phei zung zunga jugram pan makti takena en wang apute a khalo langin alo zon chalchar thuaron soya ka puina tel lo chon eng mai ni lawang ka jugo duat te aron ti anu chon an khwa chu yawak le sipai ten an lo runa an mi le sa te chon that mi mai bes bi le anu chon tuk vera tangin an lo bia stanitar pakhat chon lo muin anwaron kap thuai mai yawak pon thal lian tak ti chuakin chulai mun chu kap dar thuai mai an chen na kul chu chevekin a kang na sa hle bes bi chu eng tin tin ma chona him thei hlawa yawak sipai te lo kala mu chona bi ruwat yawak mu chia chu thin rim hle tha chu chak hle a
mà xe nhẹ đón lâu tiệt cho sẽ chiang lẽ gì tiệt thế này lâu cho là thiếu liếm ta ring ngót ta nè anh hu phê chân chụp ram nên ăn cắn lẹ ya bác cho họ tắc xét phô balak đàn tuột cho ngày tuột chân chụp ram pon sọt bạc lâu lệ thêm mùin ala best bi pon đâu lu mu ang te cho kho mà chụp ram nè na chuan idu cho ne pute bula khani om thiang ke cho ne ya bác kapan đó nè atia chụp ram pon pute chu athi to thuron soya kan la tur danga shelo best bi chuan ani chumole a poile maya atia ti chuan yawak that turan jin kong chuan zo tran ta ni ram hnoya rem changa pianga chuan cholin best bizar a chuan e tur pon phang lo zugram chuan spiritual pressure mangin crossbow pok siam thelo nia ka ti the karing lo atia best bi chuan enge soya phoba chukan pani hian kan la ang crossbow siam dan chuka zir ti rang che karlo ai thiam ve mayang alo tia zugram pon alo rem ti yawak te chen nam hun alo lang asipai pakhat chuan ram zong zong an thun hoya omvek to thuron soya khoi lai ram ma thunun lo an nei to lo sipai thar chu kan ma mo chen karing lo kalal pa tin abia yawak chuan an khorun le tur chu soul society ni thuron soya chu wanga sipai chak takan ma mo thuron soin chung sipai te chu sani taran niang ati ti chuan kum nga lai aliam ta best bill e jugram te pot le rol tia chiar then ni to askil te chupung zel hen sheboka ma se jugramero engala anglo spiritual pressure manga crossbow siam chu soilo a spiritual pressure man dan po thiam lo ma se sort man dan azirna sa hle thung a thei top chu chu ave ni ani ang queen si hian wang hle a kum sang khat dan vela chuan piang thin ma se chu po ni nge chuang lo chung queen si te chuan nau pan lai chon lak lak an ni ngai lo ma se chung tu thon thuan hriat mai ni a at taka niang ti tu man an ring lo best bi chona phabalak tumna chuan jugram chon tangkai na nei wakin a ring lova ama kal tlang pui tur chona ril ru siam fel mak mai ma se tu khata thau chu jugram in thanem ngai taka ti thei tok chemwai zir tlap tlap lai mu chuan angai dan chu thlak le ta ni tum khat chu yawak sipai te khwa lo kalin sanritar ni thei turan lo zonga best bi te pan an hriat vel len ron pan an commander Hubert chuan Soul Society runan tum thuron soya chuta chon sipai chakta kan ma mo ni starnitar ni theitur sipai zonga local an ni thuron soi boka best bi te po lo thleng to in chu sipai thu sei chuan an benga ver zar mai starnitar ni tura in peka yawak nai chuan tumani best bi chuan kalanga ti ngala an kalvat Hubert chuan tu tengen ni lo zot best bi chuan ke hi best bi kania ka thian pa hi ju go ni starnitar ni tur chon kanin pe e ti sang mai mi puite chon makan lo ti hle a an thingei don ani so an lo ti sup sup an jugram chu hlau thong hle Hubert chu in herin kalmai tuma best bi chon lo dangin starnitar ni turan in huam thu lo hril le Hubert chuan relo te nuan lo kal le tur thu le te san paltang the nan skill te chu lo ti pung zel tur chona ti ya best bi ne na chuan nangang hi chuan du kher chen karing lo ati khum sak chu chuan best bi ati thin rim hle a akal tur chu lo dang lein ating to ka nei tilan ti ratum hle chu ta Hubert le midang te chu chau ta si amai jugram chon lo khap tum viau ma se khap the ni lo Hubert pona chona chu apoma nung chang moi kan zir til hak teng che tin aron pan best bi pana pana ma se spiritual pressure na mangkeng hiron chuak thutin le a chona bet tarok rok mai a hoi chuak chu yawa ka mu a spiritual pressure ni ti a thei ngal Hubert chu lo thing thiwatin ngai dama dila yawak chuan a poina om lo ka ko ding lampang ni tura ka lo zon chal char chu heta hian a oma ama lam tura local kani atia best bi chuan ke hi kani tro ke hi min thlang ro tin ama ni tura chona lawin ngaya ma se yawak chu jugram ma chona ding ta chat mai jugram ha sual nange hi kami zon chuini ka ko ding lampang ni turin karuat a che ati ta dai mai jugram chona hrethiam lo hle chu tiang bokin best bi po ni a aya thiam thil ni lo zo ka thlang chu hrethiam lo hle boka
Zugram chu thik takina mel tlok mai Zugram pon alo mel dan chu makati hle a ama chu in thiam lo hle bok yawak ne na chuan kapu min thiam la hal ngai tu chiang te imizon chu kani loin ka ria eko ding lampang ni turin ma thiam thil ka nei lo ke ain ka thian pa be zo khutlang ro eko ding lampang ni tur chon tling zo nge yang atia Hubert chuan naupang tunge ni in hriata kanal pa hi ngai tu chiang turin tiamo alo ti yawak chon lo khap vatin ka thlang sual lo che nangang khuin si kum sang khat dan chawa an pianga tuna choni thena te hi la hrelo ni mai the spiritual pressure man dan hrelowa achan chui bul hlai spiritual pressure ho hi man theilo wang ani ma se mi dang te pe thei thung solaya samsin pa nen sonin in zui rei wiawin karinga ama atang sona lang chiang hleang ibul naya oma wangin skill ti apunga a spiritual pressure po chaktial tial ani ama son theina engma nei lo nangma wang chawni tin atlan sualo thualo hrila soi chun jom zelin keimang inia kapawarti kan in share ton theni ati best bi chu thinrim ta hle yawak thiro ti tuarin across body chuak wata akap ngal ma se Zugram chon alo man ta chat mai chu chona thong hle a en tlok ti chon kum tam ta kaliam le a Zugram chu yawak kuding lampanga chon tang zelin best bi pana thei to pa chuat nuwa staneter ni thei tur zinga chon tel the shama Zugram chon shwai tu panin yawak noya chon ma bak tu manom lo best bi chon Zugram chu la hol hein ama aya chak zok ani zia fia tumin in sol puya chawa ma se Zugram chon alo bele du lo staneter an beini chuan thi tura shem turan ni tin akal sana Hubert chon lo ti dingin hemi tharpa hi mana min chau tu pa kha ni lomi I lawani chon ke man kan hmachhawn nge ka khoi chak na re to lo tukringot tin panatuma Zugram chuan khapa wang han thi hrelo ti nami ka soi to ang khan starneter anin beini chuan ti hlum turan ni alo tia Hubert chuan kan lalpa pon min mu chuang hle nem min mu lo phote chon nge poi alo ti Zugram chuan ke man ka mu chelom ati saka Hubert chon ngei hle ma se an lalpa thu pek chu zom lo ngam lo ti chuan huna kal le zela besbi chon chau hle thin ma se anar zela besbi pon beidon atum lo a chau zela ma se duang chon thila thleng ngai lo ti chuan tun hun kan lo thlenga besbi chon du to ka chen na hun tha chu nei ta Zugram chuan helai kan in sualani chuan kesil hi a chevekang atia besbi chon chevek ma se a poitilo a barnar thi finger chon aron bei phea Zugram pon lo dangin besbi chon an no panlai a man thin nge mai chu aron ti chuaka atin taran mai akap ngal Zugram pan ma ang tho khan lo man le chat avai le truaya bangtlang zo khomina leng dor besbi a thi na samai Zugram chuan kanin sual hen yawaka engtin ma honga nei lo du tok ro atia besbi chon du tok ala tum lo Ishian ni lomi yawak thatura local kani alo tileta a barnar four finger on mangin aron vai chuai mai Zugram po alawin saseng zuin enge tlan che dela tum rengami chaklo zok ni chui wa hlau om ve jugo atiwak chuta zuang thanghalin a flem chon phu nge ka tuma Zugram pon a blade lo lekin a ban lo chok tam hok mai besbi chon na ti hle ma se la tlom chuang lo a top na full finger mangina phu nge ka mel chon na sa hle ma se blade ron phezewin a taksa chu thler hoka thisena phu chuak thot mong chang hin aron pana akor om a chona waman chat zoi te hian I chak zo ka ni e ka hne lo chahi ka ring theilo ni ju go tin atlua a aya chak lo zo anga lo ngai a thian pa laka chona tlom ta ni Zugram chon kalsanin kan pahnih hian khuin si zinga chakber kan ni don ani tuna tangchon keima lengkim ka zirti rang che ti lai te chu a hre chuak war wara ti chona toble tare ni